Hei vawiin chu kan han inkawm khawm leh dawn a nia. A hma kan han inkawmna te youtube a kan rawn tih chhuah rawn en tu hi in thahnem viau thin a, in comment ngaihnawm tak tak te pawh hi kan lo hmu zel a, a lawmawm khawp mai. Vawiin hi chu mnf chanchin hi sawi ila kan ti a, kan tih chhan hi. Kan ramah pawh ram dangah pawh thil thleng reng reng hi a chhan te emaw a result te emaw eng pawh han ti ila side A leh side B a awm zel an tih ang deuh hianin hemi mnf chungchang pawh hi anmahni insawi dan te midangin a kan lo ngaih dan te khatiang kha a dang a dang hi a awm fo zel mai a. Chu chu tunah mnf chanchin kan sawi hi a ngaisang lem vak lo zawng ten rawn sawi ta ila. Mnf sawi chhiat kan duh vang hrim hrim ni lovin keimahni Mizo history ah hianin enge thudik enge ni chiah tih hi kan hnam hian khami thudik hriat kha I thangthar te leh zel tan phei chuan a pawimawhna chin hi a awm tlat a, chu chu kan ngaihdan chiang taka tlang taka kan rawn sawi duh chhan pawh chu chu a nia. Chutiang zawng chuan ngaithlatute pawhin in lo in lo dawngsawng dawn turah kan ngai dawn nia. Keina ka ngaih ve dan chuanin India tharum chhuah India ram atanga independent tura beih hi thil theih tawp loh hul hualah ka ngai a, chu chu tharum chhuah silai nen an tih kha a tir atanga hlawhchham sa ah ka ngai tawp mai a ni. Chhan tam tak a awm a, pakhatna chuan Pu Laldenga ber kha India Indian Army a awm a nia, Havildar Clerk in a awm a, kum rei tak a thawk a, a rawn pension chhuak kha a ni teh meuh a. Chutianga India ram chhunga awm satliah pawh ni lo sipai meuh atang khan eh India sorkar India India sipai chak zia leh ropui zia leh tam zia hretu khan engtin nge hetah Keimahni Mizoram chhungah phei chuan silai pawh kan nei lo a, ralthuam mumal pawh kan nei lo a, khatiang beih kha thil tih theih a ni reng reng lo a ni. A chhan ni ber a lang chu hetiang tih an han tum tan khan Pakistan ramah an kal a, China ramah te an han kal a, kan hriat theuh angin khang hun laiah khan tun thleng pawhin a la nia. India India hmelma lian ber ber chu Pakistan leh China an nia. Chuvang chuan Pakistan te khan India ram khawih buai tur engemaw zawnga che che duh tawh phawt kha chu an ram chhunga an rawn awm kha an rem ti em em a, an phal em em a ni tih kha chu thil chiang sa a nia. Chutiang bawkin China ho pawhin India ram pawi khawih tur zawng chuan ralthuam lo pek te kha an chak zawng tak a ni tih a chiang mai a. Chu chu khatianga Pakistan rama duh tawka tlatna tur an nei a, China hoin silai te khatiang te an lo pek bawk si kha chuan a han beih ve reng reng duhna kha chu an nei ni chuan a hriat a. Amaherawhchu chu chuti chung pawh chuan A China pumpui tan pawh, Pakistan ram pumpui tan pawh an sipai chakna te nen pawha India ram kha hneh mai mai theih bik a nih loh laia anmahni tanpuina khawimaw lai lai atanga tih te kha chu thil theih a ni chuang lo reng reng a. Chuti chunga khatiang an han ti thei kha enge a chhan niang? Keinina kan ngaihdan hei tun hnuah mi tam takina kan sawi thin dan chu ni tho tho a. A Pu Laldenga kha chuan Independence kha chu a a ring bik lo. Tianga engemaw tia pawi te engemaw tia han khawsak kan han chet theih kha chuan India ram sorkar India sorkar tan pawh a lo buaithlak ve na chin a awm a. Khatiang an tih zel loh nan eng engemaw inrem theihna kawng a awm dan kha khatah khan anmahni mimal tan tanghma engemaw hmuh theih kha Awm tura an thlir lawk kha khan tih chhan ber chu ni awm a ni tih hi Ka ngaihdan leh kei mi tam tak ngaihdan a nia. Chuti chinah chuan eng nge in ngaihdan han sawi ve ta u la? Aw, khang an sual tan tirh lai khanin keini chu naupang deuh mai kan la nia. Independent hei chu mahnia ro inrelna a nei a, han inlak hran te hi chu an han sawi phur takah chuanin kan lo Chak ve em em mai a, ti em ah chuan hei a mo thenkhat te pawhin a pasal an han nei a, mahnia ro inrel awm a, in dan te chuan lo khel ve a, engemaw ti kawng hrang hrangin an khelh chhan te pawh kha hrang hrang a awm a, an pasal te lak hran tum tal te pawh an lo awm ve a, khang kha an lak hran thei a an in dan kha chuanin. Zalen tak khan an awm thei dawn tihna a lo ni ve a. Chu chu kan nia naupang chhia mai deuh kha kan la nia vang khanin an policy a kha chu that loh emaw a that lohna lai emaw thatna lai emaw kha hre phak vak lovin kan independent anga chuti khati tih te kha kan lo hre thawi ve nual a. Chungah chuan ngaihdan thuk tak khang lai khan kan nei phak lo va. Tun hnuah hian erawh chu mi tam takin a ngaihdan an han sawi a, lehkhabu te an han ziah han chhiar hi chuanin khang lai boruak leh khang lai an tum tan tir lai boruak leh a hnu engemaw chian boruak kha chu a dang daih mai a. Remna an han sign chhoah khan ti daih ila ral kah deuh deuhin khangah khanin an han sign chho a ti hian ram ral muang ber leh zalen ber kan ni tih te kha a sawi nuam an ti em em hlawm a, a nih pawh nihna lai pawh a awm ang a. Chutah tak chuan politician hovin tual chhungah thil inchuh an nei ta a. Khatia thil inchuan han neih takah khan remna siamtu nih kha party hrang hrang khan an han inchuh takah khan eng emaw chu lang ruak awmin ka hria a. Kum 20 lai ram buaiin min chelh chilh hnuin tih te, kum 20 ram kan ram buai kan ni a tih te kha tawngka lamah kan nei a, a buai pawh kan buai a. A buai em em pawh kan hriatna mahni khua te pawh kan lo tawk a, bakah evangelist team aw ka kal a, hmun hrang hrangah hmun thenkhatah te pawh min lo man nak nak ve a, chung a buai chu kan tuar ve na chen te pawh a awm a. Mahse remna an han sign ta chenga hnuah khan remna siamtu Nih an han inchuh lai tak kha chuan kum 20 ram buai kan nih chhung khan khatiang independent sual a khel tak an nih kha chu 66 ah kan buai a, 69 ah khan rem thusawi kha an lo duh leh ta mai ni khan a lang a tun hnuah hianin chutah tak chuan Ngaihdan siam thiam pawh har riau in ka hria. Khatiang an palai Pu Vanlal ngai an chiang takin a sawiin a ziak alawm tun a sawi te kha chu. Aw chung chung chu ania kan khelh tak hi eng nge ni tih hi hriat thiam har ka ti a kei chuan chulai te chu han sawi zawm la i sawi duh tak a chu. Sawi tur i nei ve nghal deuh lo ni. Kan ram dinhmun hi heti ngai mai ai hian a vei awm a. Tin kan kal dik lohna lai emaw kan kal sualna lai emaw te hi tan tlat chi pawh a ni lo. Kan kal sual a nih chuan e khalai kha kan lo ti dik lo a ni, tin khat lai kha kan lo zuan fuh lo a ni tih hi mi huaisen form zawk a nia. Amaherawhchu an dik lohna lai va sawi a haw tlat mai chu Solomon-a thufingin a mifing zilh la lo fing zual ang, mi a zilh la huat i tawk ang a tih ang mai hian tunlai kan ram hi chu an dik lohna emaw sawi dawn chuanin huat zawngin an ngai mai a, mahse tunah hian helai kan han inkawm khawmna boruakah hi chuanin ram vei nationalist dik tak ram kan chinchhuah theihna tur atana kawng sa kuangnaah hetah Pu Zoramthanga ngei nan rawn sawi rik a, National kha Sangazkua 66 ah kan kai tho a ni, a rawn tih chiah lai boruak te kha kan han chai loh theih lohna mnf bikah kan han chaina chhan point pawimawh deuh mai a nia. A chhan chu ih khalai kara kan sawi rik duh laia chu. Nationalist kan han tih tak mai lai hi han thinrik nghal mai kan duh lai a awm a, a pawimawh lutuk a. Kan hnam hrim hrim kan pi leh pu te hun lai kha Nationalist chu ram leh hnam hmangaihtu tia thenkhatin an rawn ziah lan ang te pawh hi a ropui a. Tin, hnam tana inpe tih pawhin sawi se Nationalist dik tak chu a ram a lang a ni. Tunah pawh khanin IMNF bikah pawh khanin thih chhala tih tak taka ram chhanna leh ram lak chhuah tumna avanga han bei a thih chilh rap ho kha chu Nationalist chuan tling khawp mai a dah ila. Amaherawhchu chumi kan han ngaihtuah lai chuan hria ila pawimawh kan ti em em mai lai chu tunah hian mamawh kan hnam hian a nei mek a hi kan vawrh chhuah tel a ngai a. Kan pi leh pu khanin hmanlaiin British an lo do hun lai zawng zawng te leh an do hma lal leh pasal tha tena hma an lo lakna an nationalist na lai tak ropui dana kha han hai chhuah tel kan duh lai leh tunlai dinhmun nen pawh han compare nghal ngai laia kan hriat a awm a. Chu chu tunlai sorkarna mnf chelhtu ngei te pawhin an lo in enchian tul hriatna ka nei a. Kan pi leh pu te hun laia nationalist kal hmang an lo pian chhuahna chu a point pawimawh ber laiah chuan an khawtlang leh an ram leh hnam chhanna tur atana Chhun leh zan pawh thlir lova, hreawm leh harsa pawh thlir miah lova, Lal ina thing serh sat an buatsaih khawchhan tura an inbuatsaihna rama takah khan thing serh sat an lo tam chuan khawtlang an ral muang a, khawtlang an hlim thin a. Enge thing serh sat kan tih chuan an khua leh tui, an ram leh hnam chhanna tan chuan thih thleng pawhin ka tang ang titute khan thing serh an sat a nia. Chuvang chuan thihna turah pawh hma an hruai a, tuarna turah pawh hma an hruai a, a tak takin an nung a. Tin, Kan hmuh ang ngei khan an tlawmngaihna zepui zawng zawng kha tah khan an rawn pho chhuak a. Nationalist kan tih tak a hi nun zawng zawng, nihna zawng zawng a ram leh hnam tana inpe a te kha a ni nationalist dik tak a chu. Chutiang ang nun chu kan pi leh pu te khan an lo ken a nia. Mahse tunah khan nationalist kha kan Chief Minister in kan kai tho, sawmruk parukah kan kai tho a ni an tih lai khan Mizoram hi kan han thlir ta lo thei lo a ni. Mizoramah hian tute nge thing serh sat ta chu? Sorkarna kal chho tawh zawng zawng pawh thlir ila, tuna mi chauh pawh thlir lovin thlir vek ta ila. India sorkarin ram leh hnam tana mi inpe tura a thing serh buatsaih chu mla hi a ni. Mla hi a thing serh buatsaih a nia. Chu chu miin mla ah kan tang dawn a tih chuan a ram leh hnam, a khua leh tui chhanna tura tung ding tura inpe an nih avangin tlawmngaihna khat tlat, rinawmna khat tlat, Khangah khan eiruk na te hmuh chi a ni lo reng reng. Dawt sawina te hmuh chi a ni lo reng reng tunah hian. Mi nationalist tunah hian kan awm em tih zawng ta zawk ila a lungngaithlak khawp zawk ang. Chuvang chuan nationalist dik tak chu ram tan in pe, hnam tan in pe. A hrehawmah pawh, harsatnaah pawh chhun leh zan pawh thliar lo, huai taka hnam tana midangte tung ding turin chu chuan a kawh thil pakhat sawi duh ka nei a ni. Hnam reng reng chuan nu leh pa a nei a ni. Hmanlai chuanin kan lalte chu kan nu leh pa te an ni. Chuvangin lalten rem an hrem hre takin khua leh tui himna turin ruahmanna an nei a. Tunah tehkhinna pawimawh takah chuanin, Nu leh pa nih tling chuan an fate tan an rilṭam an thih loh nan, harsatna an tawh loh nan kawl an i chhuak chhiarin chhun zan zawmin hna nasa takin an thawk a. An hna va thawh kha nuam an tih vang a ni lo, an hlim vang a ni lo. An mi leh sa an fate tan an lo din chhuah ve theihna tur atana thawk an ni ta a ni. Chumi a nih avang chuan a thi leh thau pawlhin chhun leh zan pawh thliar lovin fate tan pa chuan hna a thawk. Tunah hian Mizoram ina kan nu leh pa kan neih kan ram ina siam tak a chu lal kan tih tawp tak avangin lal aiawh turin kan inthlang ta a. Chumi kan inthlan bakah chuan India sorkar hnuaiah phei chuan mla te hi Mizoramah chuan Mizorama mla te hi Zoram state nu leh pa an ni tlat a ni. A nih leh tuna kan mla te nu leh pa te hian kan ram mipui te hi an rilṭam palh ang, an mang ang palh ang tia chhun zan zawma thi leh thau pawla an la beih char char a nih chuan kha mi kha nationalist dik tak chu a ni. Chutiang bei hlek lova mahni hausakna tur, mahni chhungkaw dinda tur ringawt buaipuia tu tu te emaw sum a lo va tih lawm tum mai mai ang ram hi nationalist kalkawng a ni lo. Hei hi kan ram chhiatna hnukpui pakhat a ni tlat a ni. Chuvangin khami a nih avang khan tuna sorkar lai ngei pawh hi kan bihchianna tur chu nu leh pa nia an ding em tih hi kan en a ngai a ni. Nu leh pa an din ngat chuan ram mipuiin an hai dawn lo. Nu leh pa ding lo na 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 chu ram mipuiin an hai dawn lo. Chuvang chuan fate hi min hmangaih em? A ri thei ber atanga hausa ber thleng hian ram hi an enkawl dan hi a dik em tih hi kan hnam chuan a en lo thei lo a ni. Chutah chuan ram mipui chu kan chhiar nuai nuai mai ni tunah chuan. Chu mi nih avang chuan he nationalist dik taka hi mnf boruakah pawh hianin tunah pa ber chuan fate hi dawt hrilh chi pawh ni lo, thu dik a hrilh ang, a dik a hrilh ang ngeiin chutiang khatiang chuan kan tiang a tih ang pawn hma la ang. Chuvangin nu leh pa nih tlingin kan mla te hi thing serh sat tute an ni tih inhria se ka duh a ni kei chuan. Kan ram thing serh sat tu te an ni. Thing serh sat tu an nih chuan an mahni ham an hai dawn lo. Ram leh hnam tan an che dawn a ni. Mahni ham haina khatah khan a awm tel lo. Chumi ang thing serh sat peih ni si lova lal leh rorela an chhungkua intun din ve theihna tur atana ngaihtuahna ringawt ang ram kha chu a na lutuk. Chuan point pakhat ka sawi leh duh lawka chu Ka rilru a lut tlat thil awm awm a, kan ram kan han inthlang leh dawn a, kan inthlan leh dawn hian kan ngaihtuah tura chu kan han inthlang leh dawn chiah a, an thlan tlin apiang te kha politic khel hlawhtling an ni lo. Khatiang ang politic khel hlawhtling a kan ngai nih chuan A thelh daih mai ni. An tlin chiah mla an rawn tlin chiah khan politic an khel thei tan chiah a ni. Eng politic maw? Mizoram state politic an bei dawn alawm. Chutah chuan India rama state 28 vel kan awm lai hian India state dang zawng zawng nen kan han intihsiak dawn a, kan ram politician te khan India ram state zawng zawng aia changkangah min dah pha dawn em? Nuam zawkah min hlangkai thei dawn em? Chumi zawk an en zawn loh chuan enge kan keini ramah hian kan intodelh lohna eng thil ah nge an ti anga an en dik anga an intodelh lohna lam awm thei apiang chu intodelh thei turin hmanlang ah India ram state nen game an khel dun ho vek dawn ta chuan politic tak tak an khel ta a ni. Tunah chuan ram mipui rilṭama min dah rikngawt chuan engmah a ni lo. Khatiang ang chi kha kan ram chhiatna hnukpui a nih avangin chuvain Zoram chuan a nu leh pa dik a zawng tih laia hi kan sawi loh theih loh chu a ni. Chuvangin helai hi nu leh pa dik chuan fate tan nun an pe. Khalai kha a ni tlat mai a ni. Chuvangin khang ram zawng zawng kan rawn hai chhuah chhoh dun chhan leh mnf te pawh hi a ni leh Congress te Tunah zpm te phei chu nge an la sorkar lo, sawichhiata rel tur emaw fak tur emaw pawh a la awm lo. Hna an thawh phawt lo te chuanin an tha lutuk tih thei ni lo. Hna an thawk ve anga lo ro ro te rawn rel ve chiah se la. Mizoram tan engtin nge hna an thawh tih chu ram mipuina kan en tur alawm. Chumi lo tunah chuan rorelna chang tawh hmana UT atanga tun kum thleng kan thlir chuan kum 51 roreltu kan nei tawh. Chutiang ang kum 51 chhunga kan roreltu neih zawng zawng te kha thlir ula Zoram i khawi angel hlan kai khawi stage ah nge min min thun luh hei hi en chiang ila tuna min dahna boruak chiah kan enah hian kan lungawi em kan lungawi loh chuan kan ngaihtuahna kan siam a ngai tihna a ni tin kei chuan kan sawi bawl duh lai chu mahni in fak vak leh Mi rel chiam chiam hi Setana huang mai mai a ni. Mahni in fak chiam a, mi dang rel rel heng ho hi Setana huang a ni a, hei hi Pathian thu pawh ni lo re reng. Pathian thu tak chu a dinna hmun atanga a ram tan, a hnam tan a thawhna taka kha a ni. Pathian thu dik tak zawka chu insawimawi lamah a awm lo re reng. Infak lamah pawh a awm lo, mi va rel chhiatah pawh a awm lo. Chuvang chuan Pathian thu zawka kan hnam chu a kal loh chuan kan hnam hi a dam dawn lo re reng. Kan hnam damna tur chuan nationalist dik tak kan ramin a hmel hmuh kan duh tih hi a ni tawp mai ni. Khalai kha kan pho chhuak a nih chu. A dik khawp mai, bengvar thlak khawp mai. Khami thusawi atang khanin a tir lamah khan kan han let leh lo thei lo a. Enge independent kan duhna chhan chiah kha tih hi kei ka ngaihdan hi chuan a chiang khawp mai a, ho khawp mai a. India sorkar lakah kan lungawi lo, kan budget te central sorkar atanga lo kal tlem azawng pawh Assamese hoin Guwahati a Shillong ah an lo lam bun a tih khawp a, hlamchhiah hi kan nia tih kha leh mautam laia tram laia te min ngaih tuah tawk lo tih laia kha an sawi ber chu a nia. Amaherawh chu khang kha midang pawhin lungawi lohna chu an nei tho a, an lungawi lohna tih lan dan kha a awm tur a nia. Entir nan India ram pumpui pawh British ho hnuai awm kan ning tawh kan duh tawh lo, kan independent tur a ni an tih khan Mahatma Gandhi-a khan British ho chu ram ni tla seng lo rorel thei khawpa ram ropui leh ram sipai thilah engkima ropui khan nia tharum chhuah Beih chi a ni lo, hneh chi a ni lo tih kha chiang takin a hria a, chuvang chuan an sap tawng takin, vai tawng takin Satyagraha, non-violence, tih tharum chhuah lova khatiang a beih kha a ti ta. Tiang khan a tawi zawngin sawi ila khatiang khan a ti a tih takah khan mipui mipuiina an tanrualpui bawk chuan tiang khan independence kha kan lo hmu ta a nia. Chu chu. Tharum thawh leh nghal a, khatiang e independence sual han tih kha nichina Pu Laldenga te tih chhan chu hetiang e kan tih kan tih chuan India sorkar in eng eng emaw min rawn min rawn hlui anga khang kha kan kan duh tawk mai ang an ti an ti e kan ti ang deuh khanin keina a chhan ber nia ka ngaih chu Indian kan tih vai kan tih ho hi kan hua a ni. An lak atanga in lak hran kha kan duh a ni. Chu chu a chhan bera chu British ho khanin ram an awp beh reng reng khan a rei thei ang ber an awp beh nan khang an ram awp beh mite kha tharum an rawn thawh leh thei eng pawn ti thei amaherawh chu khang zawng zawng aia nghet ber chu an zia kan tih chhiat sak a. Keimahni min ngaisangtu, keimahni tihdan la chhawngtua kan siam chuan duh chen chen awm ve theih tih kha an hria a. Chuta tan chuanin a mawi lo zawngin tun lo ngai lo se, kan missionary te kha hmanrua an hmang kan ti lo thei lo a. A chhan chu sangkhat zakua sawma kan Kohhranin a thupek an siamah khan heng te hi Kristian tan tih thiang lo, Kristian nun nena inmil lo, inhmeh lo tih khan. Kan hnam hnam zai te kha khawvel zai an tia kha an an khap ta maw? Zu te an khap a, enge ni nula rim te, meizial zuk te, sathi thun ei tih te, khuang vuak te, khang zawng zawng kha kan hnam nuna bet tlat vek kha ni langsar taka hmuh theih kha maw? Khang kha Kristian nun nen a inmil lo tiin min khap sak ta. Chumi kan hnam Nun tih chhiat a, an mahni lem a min siam a, duh duak an khawih thei ni a, an tum a ni tih a chian zia chu khang an sawi zawng zawng kha Kristian nun nena inmil lo a ni miah lo. A chhan chu khang an tih hun lai khan an mahni sap ramah tun thleng hian a zu khaw kil tin an an zuar a, an in a, hnam zai te chu a uar ber ber an nia, nula an rim a, khang kha tih lo ram an nei lo va. Chuvang chuan khatiang an tih chhan kha chu kha kha ni e ka ti lo thei lo a ni. An hlawhtling ta em em a, khang zawng zawng kha kan hnam kha kan phatsan ta. Sap ho tih dan ringawt maiin kan biakin inkhawm te pawh thil engkim kha a lem kha kan ni chiang ta lutuk a ni. Kha kha hai rual a ni lo a, tun thleng hian kan la ni ta. Khalaia mi tam takina awih harsa an tih chu umm. Khatianga sap ho kan ngaihsan tak luatna lamah khan an tih duan te kan la chhawng engkim kan ti a, khati khati lamah khan an huat zawng te kha kan huat pui ve ta a ni. Vai kan tih te khan independence ka sual an ti a, khatiang an tih karah khan inhmelma tawn khan lo ni ta maw? I pa tuin emaw chhe theng bera rawn rel a rawn sawi bawrh bawrh chuan kha pa kha Huat a ni nen mah eng ngaisang miah lo ang, i pa i ngaihsan avang khan. Chutiang tho chuan sap ho ngaihsan zawng ni lo an hmelmah vai ho kha kan zu ral khat huat ve ta ringawt mai a ni. Chu chu an ni lak atanga in lak hran duhna kha kan huat zawng te an nih avangin khami te ngaihtuahna kha a lo piang ta maw? Hemi hi chianzia chu Kan khua Thinglian, Aizawl atanga mel 60 ah kan awm a, naupang kan nih lai te khan vai hmel pakhat pawh kan la hmu ngai lo reng reng. Chuti chung chuan ral khat atanga vai te kha chu kan lo haw ve em em a, vai chhia te kan lo ti ve ngawt a maw? Chu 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 kha kha ni vai ho laka inlak hran duhna rilru kha Mizo pumpui khan mnf chauh pawh ni loin kan nih avangin thingtlang mi Mizo pawh khan khami inlakhranna independent hminga inlakhran tumna kha kha chiah kha kan duh chhan a ni. Mipui pawhin a thlawp anga an lanna chhan kha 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 ni ka ti ta maw? Chuvang chuanin a chhan kan duh chhan entir nan sap ho khan min la awp reng ta se. Independence kan sual miah lo ang, an thuhnuai awm te kha nuam kan la teng kan la inchhuan phah zawk ang. Chuvang chuan vai kan ngeih loh leh kan duh loh vang chiah kha a ni. A enga pawh chu lo ni ta se, Independence kan sual a nih chuan nichina nationalism i sawi ang chiah khan chutiang mi chu kan ni tur alawm, mahni keiin kan ding tur alawm, kan intodelh tur alawm. Khatiang kan nih loh chuan lo independent ta ila, 1966 ah te khan Khang hmun atang tawh khan vai buh ei mai mai kan nia. Khami ni la la khan sang so March thla khan independent ro rawn ti se engtin nge kan ti ang ei tur kan nei dawn reng reng hlei nem. Khati khawp khan independent kan sual chhan leh kan nihna khalai kha belhchian dawl lo lutuk awmze nei lo lutuk kha ni ta. Chu chu engati nge chuti ni chunga kan mithiam pui pui A Shillong atang te Guwahati atang te pawh an rawn chhuah zung zung theihna chhan kan tih chuan a tuna an la dam lai te pawhin ngaih loh lamah lo ngai lo se anmahni mimal dem zawnga sawi tum kan ni lo a, kan ram history hi tih dik leh te hriatthiam theih zawnga dah kan duh vanga ngaihdan tlang taka sawi kan nihna laia kha lo hrethiam se kan tih kan sawi nawn awn awn tawh kha. Anni te pawh khanin independence theih lem loh pawh ni se an pu ber Pu Laldenga'n khatiang a tih tlak eng emaw sorkarin eng emaw min rawn hlui anga khang kha e tuna kan awm a dan kan awm Ang ai ngawt hi chuan kan that pah nge tih ang khan anni pawh khan eng emaw that phah tur kha an beisei ve avanga khatianga lo awm khan ning tih kha a rin theih ta maw? Chu chu an zinga pakhat tunah pawhin a la dam a, kan hmelhriat pakhat ka zawh chu. Independence te kha theih loh tlukah kan ngai a nia, engtin nge Pu Laldenga chu eng pawh lo ni se nangni pawh khan in lo zui ve reng reng na chhan kha ka ti a. A, Pu Laldenga chu fing tak a ni. A thil tum leh duh zawng kha chu sawi thiam em a, kan awih ve ta mai nih kha a ti a maw? Chuan eng nge kan rawn tia kan rawn zawt a, e UNO in resolution a pass a, a sawi fel vek tawh. Hemi tual to hnam indigenous an tih te zingah an awmna ram atanga inlak hran independent duh an awm phawt chuan anni in silai vawi khat an kah rik chuan UNO in kan rawn tanpui anga an independent mai ang tiin resolution an pass a awm vek tawh alawm a ti a. Kan thian pakhat khan Chutiang thu pawimawh deuh mai an ziakna chu resolution chu copy han hmuh ve theih te awm em? Pu Laldenga khan thuruk hi chu a hrian tlem poh leh a him mai a ni a tia kan awih vek mai alawm a ti. Kan thianpa khan maw khami awih khan Chu silai vawi khat kan kah rik chuan kan UNO rawn cheng tih vel khatianga bul tan kha chu an ni tak meuh meuh a ni. A ho lutuk zawng a sawi chuan a ho lutuk mai thei a, amaherawh chu chu vai laka in lak hran tum duhna hrim hrim anmahni ho bakah khan kei te pawhin ka naupan laiin Kan khaw thinglian khua atangin vai pakhat mah ka hmuh hma khan vai huatna kha vai chhia tihna kha thinlung kha mi kan nei tlat a, Mizo mipui pumpui khan kha kan duh tlat a ni. Khami kal khaw khami kal zel kha a ni ta maw? Chu bakah chuanin enga tinge chu Pu Laldenga chu leh midang kha kan hote kha chu eng pawh lo ni ta se ih ralthuam hmanga khatiang han tih hlawhtlin theih Kan beisei kan tih ngam na chan kha eng nge ni kan tih chuan tawngkam mawi lo ni suh se, Aizawlah tlangval lehkha zir tha lem lo sual huai kan tih inti cowboy kan tih chi kha tam tak an awm a maw? Khatiang mi kha thingtlangah pawh an awm ve tho a ni. Khang ho khan silai han lek vel hrim hrim kha an chak em em mai a, khatiang tih theihna lo awm ta kha tam takina an mnf an zawmna chhan chu ni ngeiin kan hria ni mite mi tam tak sawi dan pawh a nia maw? Chu chu khatianga an chet takah kha chuan a nihna takah chuan khang ho kha a silai lektu chu an ni ta vek reng a maw? Midang kha chu sahim tawkah hmun danga lo lo awm ta te kha an nia. Chuvang chuanin Khami kan tih chhan leh khatiang a titu te kha khatiang a ngaihtuah chian kha chuanin a independence kha an sual chhuah chi kha ni lo reng reng a, engati nge kum 20 chhung khatiang a buaina min han thlen theih tih te kha a hetiang han sawi zawm tak zelah chuan ram buai laia Kan harsatna kan tawh zawng zawng khawkhawm tih te, a inhal tih te, hmeichhe pawngsual kha mi ang zawng zawng kha sipai ho tih ah khan puh vek ta mai India sorkar tih vek ah khan maw. India sorkar khan khatiang tih kha India lam kan tang lutuk pawh a ni lo va, khatiang kha Tu nuam tih zawng mah ni hleinem khatiang tih chu. Amaherawh chu mnf lampang zawk khan ti lo thei lo dinhmunah an din tir a, chu chu khatiang khan ti ni mai maw. Eng sorkar eng ramah pawh khatiang kha awm se khatiang kha chu tih dan phung pangngai a ni. Tin nakin deuha sawi tur chu ni a ni zawk na han sawi nghal law law ta ila tun thlenga India sorkar an la dem a in. India thlawhna pilot ten Aizawl khawpui an bomb an ti an ti kang hluah hluah chumi khami tih kha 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 mnf khami independent sual lai ram buai lai thil thlenga huat thla la ber India sorkar an demna ber ania tun thleng hian khami englo nia te pawh khan function te pawh an la neih kha hmanni lawk lawk pawh khan maw. Khang te pawh kha pakhatna chuan khawi ramah mah mahni khua leh tui mahni mi leh sa te thlawh theihna bawm hi kan la hre ngai lo. India sorkar che hi khatiang tih tih awm chhun chu ni an ti ta maw? Chu chu an sawi dan a nia. Amaherawhchu. A nihna takah chuan Sanga Zakua 66 ah chu nationalism kan kai tho an tih ang khan independence an puang alawm. Independence an puan chuan India ram tan chuan an khua leh tui pawn ni tawh hleinem. Tikhan buaina khan rawn siam ta khatiang a nih chuan indo indo khan ni tawh maw? Chu mai chu a la ni lo a, quarter guard sipai ho an tawm khawmna kha an dang char a, tui pawh awm tawh lo khanin khatiang khawp khan awm a ni. Chawlhkar khat vel te khatiang khan la awm se, an sipai ho khan thi vek thei ang chu tih ngaihna a awm lo. Chu chu i fapa, i nupui tui nei loh vang leh khatiang ho a tuin min lo dang char ta se, chutiang chhan chhuak tur chuan eng pawh i tih thiang alawm. Chuvang chuan India sorkar chuan khatiang ti tur khan a khua leh tui satliah pawh ni lo sipai te khatiang a thi thei dinhmun an din kha chuan a rawn chhan tur alawm. Chu chu kei chu ka tun hma ka ka hmuh dan leh ka hriat dan a nia. E tun thlengai kha khang kha India sorkar dim nana an la hmang fo te hi chu a mak pawh hi ka ti ka ti ve hrim hrim a. Chu chu a tiang an sawi chuan sawi kai tur hi awm nghal duah zel a. Chu a mak ka ti em em mai chu chu independent tur chuan mahni ke din tur a ni intodelh tur a ni. Tunah pawh hei tuna an sawi fo chuan rorelna pakhat hnuaiah kan la awm kan beisei chu tih kha tih tih thu hian sawi cham chi a. Hmarawh chu khatiang a awm tur khan ei leh bar a intodelh tum pakhat hman awm lo heti zawngin tan lah hian la awm chuang reng reng hle nem. Chu hei hi ania kei chu ka ka duh loh ber ka sawi ka ka sawi tam ber chu maw in nationalism dik tak nei an nih chuan ei leh bar a kan intodelhna tur power kan kan intodelhna tur tui leh engtin a kan hniang hnarna tur hi Flagship program an tih hian an nei tur a nia. Khatiang khan ti se an thusawi pawh kan awi ang chu. Marawh chu khatiang tih awm reng reng lo a, a thu ringawt mai a, independent leh rorelna pakhat hnuaiah kan awm kan ring tih khang kha chu a nih hian a ni lo reng reng. An sawi zawm rual leh thleng ang kha lai kha. Nia, hei hi kan ram politician kal tawh dan atanga han chhut chuan nia hei tunah hi zpm te alo awm a mahnia dawr pakhata kan awmna chuanin ti hian an ti a party hrang hrang an ni a an party hming chu sawi kher lo ila ah mnf an ni kher lo a tuna ka sawi tur pawh hi ih a zpm pawh hi lo lal sela eng bik an ni chuang lo vang mi hnathawh that lo ringawt mai hi an sawi a. An ti a ni. A zpm ka ṭan vang pawh ni chuang lo a. Hnathawh ṭhat loh in neih te chuan an sawi ang chu. Tunah pawh nangni pawhin a thawh ṭhat leh ṭhat loh an awm hmain engmah an ni bik chuang lo vang tih ṭalin in sawi duh a. Anni te chuan in thawh ṭhat loh an hria nih chuan an sawi tur alawm. Thawh ṭhat loh pawh an nei hma khan eng engmah an ni bik chuang lo ang intia. Kha chumi awmzia chu kan sorkar hmasa leh kan politician kal hmasa te hian engmah an ni bik chuang lo ang an tih chiah khan an dinhmun an thai lang a ni. Anmahni engmah an nih loh zia an thai lang tih hre miah loin kha tawngkam khan hmang thin a ni. Chuvang chuan kan ram politician te leh Khatianga lo khel tawh ram lo kai hruaitute hian enge ni an tum chiah? Tuna Pu Zuala han sawi tak, ram intodelna tak tak hi tan lo la in helamah hian hma lo la in mahni retheih pui khawpin lo ti se chuan tun ang hi chu Mizoram chu kan ni tawh lovang. A chhan chu Mizo chu hruai nuam tak Thu awi thei tak. Sakhuana lamah pawh chu lam chu chu lam chu a thlarau nia an hria chu bawh huam huam zel mai. Kel kang thuthlung atang te pawh khan kan hre thei awm e. Chuvangin ei leh bara intodelna tak tak tura hmala ai mahin kan politician te kan ram hruaitu te hi chu tumah ngaihtuah awm an awm lo. Hausak an hausak phah zel emaw chu tih tur khawpin an mawm viau zel a, mi pakhat tawngkam thiam deuh phei chuan. A, an biang hawp tawh te pawh an puar leh pap tawh mai, an tlak a hnai aniang te hi a ti hial a. Chu chu Minister an lo ni a, ram hruaitu an lo nih chiah khanin an hmel a nalhin chair lam ai chuan an lo mam thal thal tawh zawk a ni chin a, Pu Rela sawi ang deuh khanin. Obama te chu thlaruk vel hnuah hriam hrat mai a, kum khat a tlin hmain a sam a tuak thawt thawt mai thin, min inang lo khawp a sin. Nia, khatiang khan nia vangin a hruaitu nih hi chak awm lutuk mai a, sumdawn hran pawh pawh ngai loin a sum pawh han seng deuh mai la, mla emaw Minister emaw kan nih chuan kha dinhmun kha sawrkar hnathawh ai khan term khat pawh han lal se a duhawm em em mai ni. Heta tang hianin ih ram tan tak tak hian kan thawk tawk lo emaw chu tih hi chu keima mi mawl ngaihdan pawh hi a ni ve phak tlat mai a ni. Chuvang chuanin ih hei leh chen hi kan ram chu nia. Thang khat lian mai ni tawh lo, thang thum, thang li lian sorkar an khalh tawh a. Hetiang dinhmunah hian ei chawp zawng tak takin kan la awm a, kan ram mipuite hi kan re thei a, kan hruaitute hi chu an re thei, re thei an awm lo. Mahni khan mi pakhat chuan mla nupui pakhat chuan ti hian a sawi a, aw. Hei mla kan han nih ve atang hi chuanin kan dawr chu kam tawlh tawlh mai a tia, chu chu ka lo lawm rilru khawp mai a, a hming chu sawi kher a ngai lo a. Khatiang ang chi kha mla kan lo nih a, minister kan lo nih hian farm kan nei a, mipui tana inhlawhna tak tak leh mipui chhawmdawlna tak tak an hnen atanga an farm atanga thil thar chhuah leh Eng emaw tak tak awm si lo, ramin a chhen fak tham awm si lo. Tu tu te emaw mi rethei harsa tak tak te chu inhlawh nan pawh an lo hmang a ni thei. Mahsela, ramin a chhawr tur tak tak ang chiah hi kan hmu lovin tunah hian Pu Rela tawngkam ang tak khanin kan nu min chawmtu belh tur an hnute tui tak tak min pe tu hi chu kan la zawng a ni ram mipui te hian tih hi ka rilru a awm ve a ni kei pawh hian. Kan han ngaihthlak tak ang khan thil reng reng hi hnamina a ngaihtuah, ramina a ngaihtuah a vei tak tak a hi kei chuan ka rilru a kan sawi nawn leh duh lai chu nationalist kan han tih tak tak dinhmun a ding tur chuan India rama mi han sawi lang hlak ila, Lal Bahadur Shastri te kha ah khati khawpa India ram Prime Minister ah khatiang anga rawn ni hmasa an han nih rual khan a thih ni khan a ruang halna daih pawh pawisa a lo nei hauh lo a ni tih te an han sawi a. Khang ang chi te kha han ngaihtuah ila India ram tan an hun kha an lo pe tak tak a ni. Nationalist awmzia chu kan hriat theihna tur chuan ram rorelna kha an chhungkaw hausak nan an ti ve lo. Ram nu leh pa ni turin an bei a ni. Kan ram pawh hian nu leh pa lawm a zawn chu chu ka ngai a. Tin. Independent chungchang kan han chai chhoh ho laiah hian khati hun lai te chuan keini te pawhin independent theih dan tur anga an han sawi te chu hriatna dang nei lo chuan kan awi chho pawp mai a ni lo thei lo a. Mahse kei chu han kal zel a eh India ramah te khatia an han in ruahman chhoh tak a inremna emaw eng eng emaw an han sawi chhoh tak kalkawng atang khan a hma chuanin eh mnf in a movement tak tak an bei lai kha chuanin India sorkara Mizorama inthlanna reng reng khan vote pawh ka lo thlak duh ngai miah lo a ni. Mahse kei mi A, frank deuha thil sawi chi ka ni a, Malsawm kawl nia lo chhuak ve khan rorel lian eng angin nge min hmuh a ti a, a kei pek chuan A, ka hmuh dan che i hriat duh te chuan ka ngai nep che ka ti a, engvangin nge min ngaih nep a ti a, enga ka ngaih nep lovang che, Independence sualin i chhuak a, Independent in rawn hawn bawk si lo va, I thi bawk si lo va, engvai ka ngaihsan ang che ka tih phah nghe nghe a. Mahse chutia kan tih lai chuan amah chuan a lo chhuah chhan kha, E, tunah hian ka independence sual hi ka la tawp ve hleinem. Min lo hahchawl rih phawt rawh min ti avangin ka chawl a, ka thih hunah chuan ka lo thi a nih pawhin ka kuangah chuan ka ban hi Dah lut tel suh u, pawnah awm rawh se. Chu chuan Malsawm Kawlni hian a hnathawh a la zo lo tihna a ni ang tih thlengin min han hrilh zui ve thung a. Chu chu a awmzia chu a ni a, thil tih theih loh inkawhhmuh hi a tha lo. Thil tih theih inkawhhmuh hi a dik. Tin, a tih theih dan tur hmuh fia nalh loh chuan engmah hi sawi chi a ni lo. Kan ram pawh hi kan inbum nasa lutuk, a tha lo. Kan tih tur hi sawi ang u, kan tih theih hi sawi ang u. Kan tih theih rih loh chu tun atan thla a lawn te chu inkawhhmuh chial a ni lo. Zoram tan Engti zo mai sawi mai la kan la lawn lovang keini Zoram sorkar atang te chuan inkawhhmuh chi a ni lo. Chutiang ang chiah chuan tih theih loh tur kan inkawhhmuh a, kan inring lo zo va, mi rinawm tha tha pawh rinawm lovah a chhuah thei a ni. Chumi a nih avang chuan kan tih theih ram chinah kan kal ang. Tunah hian kei chuan ka duh ber erawh chu kal liam tawh lam kha chu sorkar tawh te pawhin dah tha vek rawh u. Kal thar turah hian tu pawh lo sorkar dawn ula, i ram, i hnam tan hian engtiatin nge i chet dawn tih lai ngaihtuahin ram chhan turin tih tak taka inbeihna turin miin a ram tana beih chuan a hnam tana beih chuan Pathian thu a ni tih hriain Dik chiah chuan engah nge dawt kan inhril? Kan ram mipui kha Pathian thu ah kan dah loh vang alawm. Dawt kan inhrilh chhan te chu Pathian thu ah dah ni la Pathian thu kha dawt va hrilh chi a ni lo re reng. Chutiang ang khawp ah ram mipui te hi inbum lovin India rama ram intodelh ber India rama thil thawn chhuak tam ber India rama a state zawng zawng zingah pawh state intodelh ber kan lo ni a, kawng engkimah kan nih theihna tura hma la tura kan ngaih te hian tunlaia inthusawi zawng zawng game han ngaihtuah hian a theu neu lutuk a ka ma ang a ni kei chu. Chutah chuan kan ram kan hlangkai ang, ka hlangkai thei loh chuan ka minister atangin ka bang ang tih zel ngam khawpa nawr a nih loh te chuan kan ram kha khawi nge kan tih ang. Tunah entir nan Ara, Vawka, Sangha ah ram pawn ami lak a ngai lo vang. Veti minister chuan Chu thu chu a sawi chuan, Hei hi chu kan ram hian ka term chhungin pakhat ah mah ram dang atanga lak ngai lovin ka intodelh tir ang. Ka intodelh tir theih dawn loh chuan Minister atangin ka bang ang ti khawp a an nawr a ngai alo. Chutiang ang chuan a dang zawng zawng PWD ah lo ni se, kan ram kawng zawng zawng te tlem lutuk Mizoram kawng te chu ram dang ngaihtuah chuan Kan ram kawng zawng zawng chu ka minister chhungin kawng tha in ka chhuah tir vek ang, ka chhuah tir theih loh chuan ka bang ang ti khawp a minister ten an beih loh nu leh pa nen tling hlei nem. A enga mai pawh in sawi mam tum a, buai reng ringawt mai ang chi ram hi kan ram tan a tha lo. Chuvang chuan tuna mla nih tuma a candidate zawng zawng te pawh hian hre rawh u, mahni ram Mahni chhungkua, mahni pumpui en zawna minister, mla nih tum zawng zawng te kha chu Setana hmanrua in ni tih in hre rawh u. Chuvangin nangmahni kha Setana zawk in ni nghal a ni ram tan. Khatiang ang kha in hriat loh chuan Setana'n min thlem ti hran re re suh u. In nun zawk khan nangmah ngei khan i nun kha Setana a ni em? Pathian a ni em tih kha i ngaihtuah zawk tur a ni tih lai kha in rilru a awm sela chu chu pawimawh ka ti a. Chuvangin tuna kan ram game tawh kal liam tawh te kha chu a sawi pawh ka sawi peh la tam lutuk tawh a. Chuvangin a kal turah hian ke i chhep rem ang u. Tu chuvang chuan keimah duh danah chuan tuna candidate zawng zawng leh political party pawi tumah in sawi chhe duh suh u. In thil tum kha sawi theuh ringawt rawh u. In thil tum theuh sawi ula tah chuan mipuiin lungmuang takin vote kan lo thlak mai ang. Tlin in tum chhan kha eng nge ni tih ngaihtuah rawh u. Retheih ni rawh se tlin in tum chhan kha mipui pak baka retheih mipui tan Mipui vawr kai, keimahni lam retheih tih khawpa in din tlan ka duh a ni. Chuvangin mla in candidate ho reng reng khan in thluak in ngaihtuahna kha Pathian thu ni rawh se. Chu chu ka ngai pawimawh lutuk. Pathian thu a nih ngat chuan mla nih chak zak zakna tur te hi awm hlek lo a nia lehlamah chuan a chak awmna ber chu mi rethei ka kai tho ve ang. Mi mang ang te ka kai tho ve ang, hetai chu ka chhan chhuak ve ang tih nun beiseina neia lut in nih chuan a hlu lutuk, a ropui lutuk. Chutiang ni lova kan ram game kan khel dan ringawt hi chu a zan a zahthlak. Hei hi chu tih tur a ni lo. Chuvangin in game chiah kha party tin hian sawi ro mipuiin kan duh tak kan lo vote dawn cheu a ni. Mihring tling tih thlengin ka rawn sawi duh a ni. Chungte chu kan tarlang a nih chu. A tlangkawm nan kan sawi belh deuh duh ang a, tuna ka sawi tum hi sawi thei dinhmunah ka ding a, ram ka vei a, lehkha ziak lampang leh thusawi lampang khan ka awm char char a, kum li kum nga dawn ka tih ang ka awm hnu khan ram vei tan chuan politics luh chilh tur. Pawn lam atangin engmah tih theih loh an ti a, a ni maw ka ti a, party pakhat ka zawm a, ram leh hnam tana thawh dan char char kha ka aupui a, amaherawhchu ka thawhpui te zingah khan khatiang tih an awm lo va, mahni leh mahni party tana awm thawk vek an ni tih ka hriat khan Kha party kha ka bansan ta a. Tun thleng hian party dang pawh an kalphung chu chutiang vek chu a ni. Ram leh hnam tan ni loin mahni leh mahni party tana thawk vek an ni tih ka hriat hian a tuate mah hi zawm tlakah ka ngai lo a, tiang hian ka mal tlat tawp ta mai hi chu chu ka awm dan dik tak a nia. Chu chu. Kan party dang zawng zawng pawh khatiang an nih laia Independent ka sual e, Nationalism ka sawi e ti party te an rawn sawrkar a, an danglam chuang reng reng lo an kalphung ka tunah eng emaw chhe zawng lutukin kan sawi ni lo se, tuna an kalphung restricted tender an han hman dan te phei chu 180 vel awlsam taka ei ruk mawlh mawlh na ni kan ti mai a, chutiang chuan kei chuan article te pawh ka ziak kur ngei ngei tawh a. Chutiang khawpa ti nasa hi an nia tuna kan sorkar lai te hi. Chuvang chuanin mahni leh mahni leh mahni party te tan ringawta thawk party te aia danglamna nei miah lova hetiang an rawn awm takah hi chuan Umm mnf te pawh hianin independent khan lo sual lo a ni. Ka ti ngam a ni kei chuan ta in a maw. Tin independent kha lo sual pawh ni se an nationalism hriat thiam dan leh an nationalist nih dan kha chu a lem a ni. A chhan chu chu khatiang an kalphung dik lo avang khan Mahni pi leh pu te ah nationalism hre hria leh nationalist dik tak chuan tuma tanpui ngai lovin an into delhin an independent alawm. Tunah India sorkarin vaibel chhe tel teh meuhin engkim tih nan min rawn hlui a min rawn pe a. Chuti chung chuan a engah mah into delh nei loin tiang hian kan khawsa mai mai ta kha nia. Chuvang chuanin independent leh khatiang lampang kha Nationalism pawh sawi tlak hi kan ni reng reng lo va, chuvang chuanin tuna kan kalphung hi chu a beidawn thlak a mang an thlak tak meuh meuh a. Hmanni khanin tunlai an candidate house to house tia zingah khan candidate pakhat kha hetah hian lo kal ve a, eng emaw kan sawi a. Kei chuan engmah min zawt lem lo, min zawh hma khan engdang sawi lo khan. Ram leh hnam tana inpe Tuna Pu Rela sawi ang chiah khan khatiang tak tak kha kan ram ina kan mamawh chu a nia. Tunah hian kei chu party line in ka kal lo. Eng party mi pawh ni se a ni hi chu mi dik, mi rinawm, ram leh hnam tana thawk thei tur a nih hi tia ka rin leh ka khatiang ni awma ka hriat kha ka vote mai dawn a. Midang pawhin khatiang khan rawn vote ve ta se party line ni chuang lovin tunah eng party mai sorkar siam theiin lo awm lo ta se chu chu thil thil awm thei dik tak a nia tunah hian maw khatiang te lo nih hlauh phei kha chuan khatiang mi kha inhawr khawm ta se inthlang khawm se khang khan sorkarna rawn siam ta se chu chiah chu kan ram chhan chhuahna awm chhun chu niin ka hria e ka ti a chu chu ka ngaihdan tak tak pawh a nia maw ani pawh khan eng dang vakin min chhang chuang lo a. Tuna kan awm dan hi chu kan system pum pui hi kan politic kan sorkar kalphung kan kohhran kalphung kan khawtlang kalphung kan ngaihsan zawng ngaihsan zawng tih vel zawng zawng hi thlak vek hi a ngai ni ringawt mai a chu chu ka hmuh dan dik tak chu ni mai kei. Danglam chu kan ngai khawp mai kan kalphung hi hmasawn na awm lo. Thil pakhat han sawi rik leh zeuh kan duh lai a awm a. Kan sawi rik leh deuh duh lai awm chu. Tuna a sorkarna chelhtute chungchang kan sawi rual rual hian sorkar hnathawk officer lian rual leh a lian rual lo pawh sorkarina Hna an thawh theihna tur atana hlawh an pek bak eiruk ching zawng zawng hi Setana an ni tih hi inhmu chiang se ka duh. An hnathawhna tur, hna an thawh theihna turin hlawh an pe thlap a ni. Mahse an thawhna tur atana plan sum lo awm apiang eng emaw zah ei then tuma vir chi zawng zawng te hi Ramina Setana a kawl dik tak an ni tih hi hriat hria se ka duh a ni. Chuvain chung chu an tih hauh loh chuan an hlawh hma an hlawh hmanga hnathawh tur ang chi zawng zawng a tak tak a thaw nih chuan ram te chu kang zawt zawt mai ang. Kan ram te chu intodelh tuna kan sawi intodelhna lam kha pawimawh lutuk. Independent han tih te hi Economic ah ei leh bar ah engkim ah intodelh thap ila, ramri rina intodelh independent lo sek sek pawh ni ila tunge min awp bet ang. Engkim a kan intodelh chuan India pawh kan mamawh nang, khawi ram mah kan mamawh nang. Chumi intodelh thei tur chuan kan hotu te u hma la rawh u, sorkar officer lian zawng zawng te u plan sum ei then suh u engmah Khati laiah ram siamna tura kha tin contractor rual te u hna a tha in thawk rawh u. Hmun pakhatah phei chuanin ah mi thenkhatin an fiamthu chu a ni deuh tak na a, Mizoram kawng tha tur chuan PWD hian thawk ve lo se tha ang a han ti a ni. A chhan chu eng a ti nge tih mai awm a niang chu. Hei leh chen PWD in hna an thawk a, helai kawng that zia hi PWD hnathawh a that zia hi tih tur pakhat mah an awm lo atang hian thawk lo se kan ram kawng chu tha mai ang tih tur khawpin chutiang ang chu ringtu tha ni ho nih chi a ni lo. Tukin chanchinbu pawh Vairengte leh Sairang inkar an dang awm te an tih kha kawng chhit vang. Aw kawng a chhe lutuk an kal thei tawh lo kal lo an tum a nih kha. Khatiang ang mai mai a kan ram chinbawl hi Ram mipuite pawh hi harh rawh u, fing rawh u ngaihtuahna nei ula kan tih kha ka chah leh duh a ni. Chuvangin, sorkar hnathawk i fasar lian zawng zawng teh u, in ram hi hmangaih teh u, in hnam mipuite hi hmangaih teh u. Chuvang chuan ei then suh u, ei then suh, in hlawh bak ei then suh tih te a ka chah duh a ni. Khang ang chi kha hna thawk rawh u, tin contractor rual zawng zawng teh u, a thatna dan turin hna thawk rawh u, in hlep tawk chu in ei dawn tho. Khatiang ang chi kha kan ram hi i hmangaih ang u, chu chu ram leh hnam hmangaih tu dik tak hi nationalist dik tak chu an ni tih lai kha a kan sawi nawn ve leh nih chu.